June ni sompakua tharawin soitur thudik apethin a soitu chu nangni inidon silova inpa tharawin nangma ni a soijok donani mathaya pung som chang somni pathianin mihring te hnena thilpek apek te zinga tharaw thianghlim ti thianghlim ani ngat chuan thu soi theina thilpek ai lu a om chuang lo kan lei manga mi te hminin thutlukna kan siampui thina chumi hmang chuan pathian fakna le tawngtaina kan hlana chumi hmang vek chuan tlantu hmangaina ngaihtuana thuk takpo kan soi chuak bawk rilru tih varna changte chuan an nuna tih varna an chang ye ani tih fiana thlen thei thutak zirtirtu le khabu emaw Bible emaw atanga chiarna remchang an nei phawang lalpa o manga kauna tunge ka tiranga tunge ka tan kalang ti chang turin tharau chuan thinlunga hei hi ada saka kei heta hi ka om min tir ta che ti in mase mai chama tanga che chhuwa mailing manga mui de masak angai ti hrerengang cheu ti chuan enge soi chu turnia enge ngoi pui tur ti hre tura finna in nei thayang thu soi tu then khatte anga soi thiam zia tarlan in tumbe ngai lawang in hialna turemo midang te ngai theilo na lam thu emo soilo tura film khur thiamin in rin na thu chu fing takin in soi thayang daudalna chau chuak lo tur tok ma se pathian thuwa hrian na thuk jok nei tura thinlung hong thei sia saidan in thiemang lalpan tharau mantu ni turin adu chewa chuti chuan mi te hnena thurin te pomlui tir silovin nangma nia om in be sei chan zo da piang cheu chang turin in peisa fawang cheu nima sela tu hnoirol tak le chi dek chungin ti ani thayang engwanga chi dek tur nge lo tur chu mani inda poimo na thu ani mol kha ani chuti lo chuan Krista anna ani theilo mayang Krista nen het takin in som tlat ula ama a ani dan ang takin thu tak chu puang mai ro tlan na thu hi rilru a khoi lo theilo ringot mai ani Krista in ngai tlom na le thun hoi rol na in zir chuan mi te hena thil soi tur chu in hremayang tharau thianghlim chuan in soi tur chu a hriat tir don si cheua tharau thianghlim thunun na hnuaya thinlung tuklu angai ti hretu te chuan chatuan nun thlenga chik chho tur chi chin dan an hriang hei hi chanchin tharong bol tu hna ani e